AAP Mizoram State President pu Andrew Lerem Kiman MNF kai hruai Mizoram Sarkarin Zirlai no pangtele Zirna angai saklo chunzom zeldon ani chuan an party na tulangin ma an la zel tia soi AAP Mizoram hian vein khan government hun thar primary school at tuize man pea hemi puala in khom toibot saya AAP Mizoram President hian tuizem chuming that duna emo inti lar duna emo wanga pen ni lova school no pangten Biakthianghlima resel zok anin theina ta na pen ni thua soya ani ang bukin Mizoram hun sanga zirlai ten ngai sakhi an phule ti sogin Sarkarin Zirlai no pangtele Zirna an ngai saklo chunzom zeldon ani chuan AAP Mizoram chon atulangin ma an la zeldon tia soi pu Andrew Lerem ki ma chuan hmasawnna chu Zirna thale Zirlai te thui takai nga thlata wangin Zirna chu ngai pawimawh hmasaka tro thole AAP in thuneina an changani chuan zirtir tu te chu Zirna kai hnoi bak engmo phurna ma pek ani lo tur thuas soi